suwe ka sente tan sale daural ka pian puye Reng lal ro Phumruk Bung somli le pasarina ziak tu arti hauzel chutianga an kalzel ta ka chuan ni vela chuan an thlen thei to mai chu an ring hloma ma se chutia an kalle ta ka chuan khua an hnai ta hlea khuala alo ui tui rui to mai bok nen walu pale pasal tha chuan an han soidun gela kho chung lam chu lu lo chu an rel dun ta ole naute u zanin chu khua ilut te umyang khodang han kai ve te po athave bokalo mole mel thiat nei dan te po athave sim alom walu pain a han ti ta ka chuan tlang wal ho po chu an phurhlom ngei mai kem an han kal le de hnu chuan walu pa chuan khopo ala to lo khop mai dum de ruang chen vel kal chuan kan lu thei mayang han ti chuan an kal le ta sau hloma beliang mun hun vera chuan kho chung po an dai lu ta der mai thlenin turmelin an kal dar ta hloma vunga te thian thume ro chu veng kel til dewa in seve ta ka chuan thlen an dila mi khwal kan har ngai leve an lo ti ta ka chuan chu ina chuan anin ngat ve ta ngala an pon bang klabal ve to ta ka chuan salu alo tlar ve tira ma se arei to ti po chu salu mer tang chuan a hriat hle mai chung salu te chuan ngo po an nei hlom to lova a then phei chu aluru po khoi that ngam ani mel to lo hian ani vunga te chuan tun ma chuan pasal tha in zong ani ngei doran hi an tiril ru nau nawa chutia anin nga fel nu chuan pa upalam hian eirel alo boi pui meka mit meng fia vak lo ti hriat tak chuan kut khum deuh meu chuan aron thlek hloma ama ala tarlu tuklo ai chuan amit po a chiat to mel hle mai e khai lu seimo india in vata thel tholom ve mole ti khan lo in ngat ve nol mai teu khai hei ke ma chawin in ka nga ka chung te an chuak bo zawa pathum mo in ni le a han ti chuan vunga chuan op kapu pathum kan ni a han ti chuan chu pa chuan fairel bel a han soi roka bu thleisa an lo nga lo top mai khaya bu thleisa alo om to meu lo ni hi mole a han ti chuan vunga te chu anin mel ral loma an bu fai pai pon chu an han phel sapa kapu zanria engzat nge in thak thin a han ti chuan fai te noriat kan thak thina ti chuan noriat ba ka an mani pol tur an han tel bela khoi nge kapu ti khan lo te khai ke manin kan lo bol nge an ti ta ka chuan chu pa chuan akhaya chuti tur em ni don ke pui re hi ka thil mu chiang chi alo bok nen chet ka har satario tin lo mole that lai hun te po angai om thin hle mai ati ve so do phunga chu han che zung in cha chum asiam fel thoya chuta an sare pa chu an han phora chum tur chuan an bot sai le tanghal boka chutia erel an pe fel nu chuan tuma an lo la holo bok nen chu pa chu an kom ta hloma an chung ko chan chin an han zota tun ma chuan pasal tha ka inti ve deuh thina sa te po kala ve nual to mai ma se tum khat chu sat ka sa chana a thlangdar hian kamit aron zun khum peka tuila chu kalau pai hau lo mai bok nen han sil na mai tur om hek lo le rin ain ana phian mai bok nen ka kal son thei mai bok silawa kamit chu kameng hlei thei ta hau lo maya ka boy khop mai reng yal torngot nu chuan tlemin azia tak de nu chuan tui om dalam kapan thei ta chawa chuta ka han sil nu chuan ka khomu po tlemin aron pia ve ta dewa ma se rin ain alo in chi rei man dewani ge
chumi zan ka mut nu chuan aron thim tariawa atu ka tang chuan ka kho mu achiang hlei thei ta meu lo hei tuna chuan thang khat lian set ani veta ti hian katap tom tareng mai ni hi mo kha wala te o sanghal sarim ni om tak ka hriat chu le a han ti chuan vunga chuan ni e kapu i hres walove kan sarep ron ken kan chhumani ka a han ti chuan oho ho sanghal sa po kan elona arei ta hle mai mo that lai hun te po min ngai zual tir khel mai a tun ma chuan sanghal te zong kaka venwal takasin mole a han ti chuan rola chuan adik nge yang a sanghal lu tar te po a ngau khing bai te chau po kan mureng alom arei thokhat hle in karing ani atinu anu a chuti lai chuan tlangwal ni om tak pani hi an ron lut ta lo an wat ani mel hle mai vunga te ho chu mel kwal sak sak pa chuan kapa kanu te an lo la hon ange a han ti chuan chu pa chuan ani pekhimo kha fate u in wat zau bokem eng ti ka nge in zo theyang a han ti chuan ni chin loka ron chang tu bok chuan nili vela chuan kan zo to mai chuan karinga ti in tui hun huna chuan a hanin ti faya pakhat zok po chu in ti fai ve ngalin a hnar a len le zau thina leika ra rik thap thoma chuan nu ber ni om tak le nula pani le clay roll anon zui tut vele boka chung ko pa ngai tak zong ani mel hle mai ma se be se ain anin po a ong rob ve to hle in an sia nu ber chuan kan tum ai kho alo tlai ma lo male ei ilorel ve theme mo a han ti chuan pa ber chuan hei mi khwal kalo thlengan hi ani hian anrel ta ni om khamo chomhe po angel siam po ka hra hlei lo a han ti chuan nu ber chu a hanin ngat fel thoya chobele chomhe bel chu a han hong zung zunga e khai hei khoilam sange non siama a han ti chuan do phunga chuan kan sare pai ni khamo alo ti ve zawa ka ngai tu chok halu to ka mu thlei sa kan nei hau lo ti kha nu berin a han ti chuan ni e kha kan mi khwalten khoi mi ge an chhum tak ni ka chet ve an phal box silawa ka hre hau lo mai a han ti ta ka chuan fai sa chu kan ak nura lom rola chuan ti in alo chang ve ngal zat boka zan ria chu an han siam ngal zung zunga nala te po an mel che ran lem lo chuti lai chuan an thlenin pa chuan e khai tlangwal te u in ming po kan lain zo thau lova a han ti chuan nuira ra pa chuan rola chuan ni emole turo ke hi rola kania he hi do phunga nia khalai mi kha vunga ni kha a han ti chuan khoi khonge in ni reng reng le a han ti chuan rola bok chuan thil zol khwa kan ni e hei chiteng turin kanon thok chho kan hi han ti chuan chu pa chuan e khai thil zol mo ni ani chuan tun ma dewa in khopa sal tha thangki makha in she emo chu a han ti chuan rola chuan ni var far pa chuan sheve boke mole a han ti chuan chokil pa chuan chu ala thau thang tha em kanin rol vera a thian pa do ruma te pokha a han ti chuan rola chuan kapu eng tin nge an ni chu hriat alo tilet ve thunga e khai mai mai a thangki ma ming te phei chu shelo fa anam don em ni abik takin kai phei chuan ka mu in kanin kom ve hela sin an ni pani khazong an mel thain an theina sang bok nen ke ni ang han ter phak chi zia zang ani lo a han ti chuan chu inen sa thaviaw ni mo a han ti le chuan an ni khan min sha rang em phei zong ka hre chi lova ke zong en chiang takin ka hraviaw mai alo ti vele ta alo ni tak chu male ke hi do ruma fa pa min ko ke hi do ruma fa min ko kani a hei kan thian pa hi vunga hi ti in vunga chu han kok wa hei thangki ma fa min ko ani bok han ti chuan an ni chung kwa chu an meng phok na sa hle a chobana chang reng reng an hreme lo chu ni e chu iti tak tak mo a han ti chuan rola chuan ni e
kapa thangki ma ero aboral to a kapa ero aladam thavia ve a han ti chuan chupa chuan makti em hian a thlek ngoi maya mei an han chom eng le zola chiang jok chuan han bi le ani takhi ipa te po iphok khop mai in pumro po in pa te in khuman I hmel hi in pasal tha ve ngei doran hi a han ti chora rola vek zong ke zongin ka khum melo ni hi mo thian pai ro chuan a khum mel khop mai tuna po he thang chhuat to in avoi ni na tur po rul ngan chi amhambak le to ni hi mo alo ti vele ngal chata an ni chung ko chuan mak an ti in an mi khwal vunga chu an mel ron thap renga chu tiang taka mi thei chung chuang chu mu nom ti tak hian khodang hoison lei thei lo chuan an thlir thap mai ni thang chhuwa pa meu chu an za hle mai le ngala adia trial a hlip dai box sinen thang chhuwa wala ni ti an thelok lowatin ni ani che hi mo hei a mel po ke pui melang mai la ni in a han ti chuan wanga chuan e khai kapu min fak arek palange engma kani bik love lompa khan min fak mai ni kha alo ti ve zat poka chutia ti pa cholui kil chung chuan por khop an bar ve thoya an thlen en tela chuan an sanghal serep chu tuyan ti nge mai do phunga chuan kawahan por telul em ti in a tho ta thura vongle rola po an tho ve thoya an ni chung kwa ero in an la kil kim thap mai nu ber chuan e khai kha in fai sa ken la kan e puite box si chewa in talo palang a nak tok singa kan fai thoi donya alo ti velia vonga chuan kapi chutia ngai reng lo kan tlazan tur kan pailom a han ti chuan chu zong thu thana lom hei chomeni se indon in tumle ngal vek mai bok nen kan tan po anuam ho lo a han ti chuan an ni ho chun nui dar tara kapi chutiang zongin engma ngai tua boi du te su khai arem cha ngai mai te ti in an lo chang ve thoya chutia zanria an kham fel nu chuan reivak lo chu an ti le a ti chuan zol buk loi tur chuan an chuak ve ta hala vonga te hovin zol buk an va thlen chuan tlangwal po an lo om thap to a loilu an han dila in chunga tang chuan lo loi ro khai mun ala zave ti in an lo chang thoya an ni po chu zol buk chunga chon lut ve ngalin patling ho chuan meilum an lo kil lai loma tlangwal ho chu bang heng ten an lo thu far mai nularun sang kai tur chuan chhuwa an lo tum nual hlom to a chutia mi khwal mel an muta ka chuan mong te po an han hung het le da deu sawa meilum kil ho zinga chuan an walu pa po alo thu ve vung mai khai hei meilum te hi ron nei ro khai a han ti chuan an ni ho chuan e khai vot po kan tilaveti in tongkam moi tak chuan an ron ti ve boka ani chuan hei keni kho hian khwal kan nei chuan kan buan thina nangni po in ha viau na chungin buan in peyang chu mo han ti chuan an thian te ho chu an la ron lang lo bok nen vunga chuan chutiang ani zongin peilo thu ombik su khaya han ti chuan tlangwal ho po an ringha lam hama chutia khwal bon tur an nei ta ka chuan mabak hlim om tak an nei bok nen phur tak chuan nularun sang kai tur chuan tlangwal ho chu an chuak ta tham hloma vonga te ro nual rim po tumlem lovin zolbu ka chuan an tap tom vel ta mai maya leng hon huna meu chuan tlangwal ho po an ron hota phak hloma an khwa hi kholian tak ani lem lo bok nen tlangwal po chuti te chiamin an tam shan lem lova chutia tlangwal leng te an ron hokim ta ka chuan walu pa chuan ole hei kan lo soilok tong khan khwal kan nei chang chuan kan bon nge thina chu wangin kan khwal te po in ngai lo lama in ngai bik em long chu mo ti in ole kan kho bon chak korong thala kha lo chuak te se han ti chuan
phur zet hian kurung thala chu alo chuaka he khaw hi an tuitlan a tha nge ni te reng do ni an tlangwal ho te po an pumrua a tha zet zot thlom hle a kurung thala po adol thawiavin vunganen anin dor tok hle mai aron chuak po chu apumrua a thabok nen a hmu nom sa hrim hrim mai do phunga chuan khonge keima kan chuak ve tonge a han ti chuan vunga po chuan alo buk khum khata an thian te ho po an ron kim to hlom boka an zambik lo hle mai ananin ko a palian in bon tur chu mu chian lo hlavin an ngoi thapa patling hola mi khwal anom ti an hriat chuan in bon mu ngei tumin zolbuk loi an thanem ngei mai no panglei kang to de ho po in bang ong atang te bi tumin bang ong lai chu an lo chu vena sakher mai boka chutia anin peita ka chuan walu pa chuan khaile tran role a han ti tak tora chuan an ni pani po chu na men lo chuan an tanghal phat mai an mong an po tar mai an tran zong chuan chuate chu an ram khwar le duk thina khotwal ho po chu an thodep dep mai then khatin thom an chuati mai lo a chuan thom chua po an meu lo chu ni e mu chian lo hlau chuan an bi khiau hloma chu tiang taka palian in bon chu an mu ngai lo baka an mi khol te la chu an palian hlom na samai box si nen khol bon an nei an hriat phak china chuan chu ba ka ro pu chu an la mu hau lo mai tha po an seng na satoti an hriat tha po an seng na satoti chu an mela chu na hriat reng maya ti tak takin anin be ni vunga thil chu sarangin a in veng thiamin a bon pui pa thatha lai chu a chu thiam riau mai bok nen do phunga chu a palian zok bok nen tha po kurung thala chuan a chet lo lamani e re fen wa chuan tualwal zok chu akang tatlat mai ma se a vor du bi khau lawa an ha dun hle mai chutia mi khwalin an bon chak a phoi ta ka chuan thomarin doi mai vunga te ho po in kut begin an au hlo hlo khotwal wal ho an ngoi deuh thapa ma se kurung thala chu an fui vena salom ngei mai an zinga chuan soikunga chu in bon thiam tak ni in ma se apalen te chiam lo wangin kurung thalai khwan bol tur chuan an thlang ma jok thin soikung hai zong ama aviak thain che panung khai ang wat hi ni a chu wang chuan a bon puite po anin ring man ngai meu lo thina ni chu pa chuan ti dan tur a han thil vel boka chak lo jok nei chu an tlom la don bok si nen kurung thala po ain pedru na sa to hle mai chuta walu pa chuan a han hui le ta an ron in pan nai le ngal chat mai walu pa chuan khaile in ring bo tuna tran ro le a han ti le tak tura chuan thom po are ngal tu ka mit mo pong zor khop chuan an bi khiau hlom mai an ni pahni la chu an tang boka an taksa te chu atle zuk to mai ni an ban te chu zo sai tiatin a phiar trol to maya zo sai tia don hian apong trol to mai ni han met chia mai la lungtat miang chia ani nge yang ti tur khop hian apong ru tral maya chutia an vir zak nu chuan achang le ahanin elengat ngat thin boka vunga chuan ring te chiam lo chuan a han fui le zawa chuta le do phunga chuan thapui a han choin a ma jong kho chuan in ven kha a thupui berania korong thala la chuan chutiang chu hrawe heklo atira tang khan a thapui choin thei to pin anor ngat reng mai ni a ha toina tha po a mangna sa to bok nen a tharum po arum nep ta hleya chu tak chu ni vunga thil dan khani atira chai boy renga chai chau phut nuwa be le turani ti chu atang kai ta hle renga chuti a be pui pa thazoi tarai chu haibi khekole tran a han la ve ta tak taka kurung thala chu akang le tangge nge a thompo an chuna sange mai patling ho lo tanglu tuk po an mani an lo in kher ngat hlom mai
in buan an han zo meu chuan an lo ha ve hle hloma an tho ve hloi hlom mai ni valupa chuan khwalam chana thae ati lai chon soikung achu atlom la hle maya valupa chu awa bek bor sar sara chuta valupa chuan ole tuna chuan soikung hi tunge ron bon vele don kan khwalama tang khan han ti ta ka chuan tlangwal hole patlin ho te chuan an mi khwal jinga bon chak bera an rin palian ber chu achak ta ngei maya aba ka chuan tuma in soikung achu an zo mangot ani don silawa achak nge an ring kher mai an bon chak korong thala nen an ne tok thin le sia an be se sang kher mai le soikung achu phurjet hian aron pen chuaka atuna thati a hriat thar thar kher mai a chet phungpo dangzar mai le chuta vunga chuan khoinge ke ve thungo a han ti chuan a thian te ho chu an lo bu ve ngat hlomba an ni ho chuan vunga chak zia an thavek tawa do phunga point an he lo hle ti an thavek bok nen soikung ala apalian lem lo bok sia an lo hu phur pui lo khop mai ma se atak sa in phudan le sat thadana tang po chuan buan har sa chi ani mel hlea pate har thatak si hi palian tan po bei an har sa do phian ani atuan la atha hle don ti po a che ziala hoi hera chona chiang hle ani khotwal ho la chuan soikunga in buan thiam zele thane zia an the chiang bok nen palian sat le tan chuan an lo hu phur lo hle mai chuta an han ma chon ta vunga chuan e khai unaw in bonin oniang an tia soikunga chuan lui sak pa chuan khwal bon ngatin le alo ti ve thunga a thei phot chuan vor nge tumani vunga chuan adir tiala da thada in khwal khwa hian ana zongin akhim thadu vak lo bok nen hemi khwa po hian akhim du ho lo mai chuwang chuan pasal tha thang chua pa ti po an shelom ho lova an zuam pha viau reng ani an buan chakber an ron tho chua po khan kurung thara po kha har satakin a phoi thei tok ania he pai chu an zuam ru kher mai walu pa chuan hanin ko tirin anin pe nu chuan khaile tuna tan ro le a han ti tur ta ka chuan anni pani po chu anin nor zwing hal chata vunga chuan norte chiam lo chuan abe pui pa thapek dan le che dan chu azir pa hal ren boka a phoi lo na tur chuan ain veng ran thung chuwang chuan a thapek anate chiam lo chu soikung a chuan thakhau vak lo tur angain anor sek seka rei fe nuwa chuan thom re lui ka ra chuan vunga chu akang tatlat mai le chu vele vor atum ti chu sa thiamin atlak natlo na tur chuan ain veng zui zata chu baka avor thilo na na ke chuan a kher ber sham boka hlawak lo chuata chuan atla thum chok mai ma se ain ven ta wang chuan atla thom chu ana hle ma se atak sairo engma na anei hau lo thung tho khatna an zota khotwal hola thom chua an thanem thom chua a thanem an ngai kher mai an kholen lo ain an thomero tha kher maya an thian te chuan amma aya lo fui phur le zolin tuna chuan dim bak sak lavin la deuh taka vortong nge yang che an lo ti lai hloma korong thala meu po chuan thian pa nang tal chuan vornek te khai keila in kan he ngang silawa alo ti ve chuan soikung a chuan ole kan tum don nia a han ti chuan chak ngei tura an da wang chuan an hlim thom a thanoi noi kher mai do phungle rola chuan an thian pa chuan tha ala chualo ti chu an muthiam kher maya chuwang chuan fuite chiam ngain an hrelo ni walu pa chuan ron huile in thom rin noi kara chuan mi pahnih in buan tur ta chu anan ma chon le tarana soikung ala aphurin aphu zek reng to mai ni anan in kwalia walu pa chuan khaile dolrai hamang mai chuan a hantia chu vele ani pahnih po chu an tang le tanghal at mai
a chet phung te chu vunga chuan thok khatna khan aman ne hle towa apalian lo na wangin thairo anei reuh kher mai ma se vunga tha meu han khing tur ro chuan ala nep deuh hlek chu ni e an hanen nor deuh hnu chuan vunga chuan han nor deuh thutin tutia soikung rong tangle te chuan tlem a han tole hreta chuan atum ai nai na ron wa chulai tak chu a han choi mai chule arop choi ta duai mai le bobel deng to ta vor ari luk lai chuan anat lutuk a hlau deuh chuan in her hretin bangdeng tur zong chuan in heremin a han vor ta reuh mai chule zol bu bang chu adeng por pop mai a ton an hang po engemaw zat a chat thot nge nge a chuata tale nukin azal deuh ra mai mi pui po an e duala chuta mi khol ho chuan kut an beng dar dara thomero an chuana te chiam lova chutia soikung atla chu an lo bor thoya an nang ani nge yang then khat chuan an nung an lo chum don tota then khat chuan a ken hoi kha zu to an lo ti ve boka an boi pui lai hnu chuan aron pa ngai le ta ma se chutia hanin bol leng hal mai tur chuan ala tho chuak hlei thei si lova chutia thei hun nga ngot la chu thil ti chin hek lo le walu pa chuan awachik ve a ma se atak sa zoi dara chuan han bele thei mai ni in a shelova ron ding chuakin ole du tok photila voi khat ve anin vora chak zok an amlova ngai mayang o a han ti chuan an ngoi thap loma chutia khotwal tan po don son nuam tura ron ti chu thiaman ti hlom kher mai vunga tala in tloma an la du heklo lung oi tok tak chuan an trin ta hloma ma se anina taka chuan vunga khan dungat sela zong avor silong thei ti po an mu thiam ve renga khotwal anina adim thiam ti an mu vek mai zan alo rei tak nu chuan mut zai te po an rel ve ta hloma atuka chuan zing kara an thlelin nula te bu deng chu an pui hloma lalina le kholai ti tia te chuan ni zan lam an mi khol te chak zia te chu an soina salhom nge mai then kha chuan vunga kha a chak hle ti an hre thiam hle a kurung thal nen po khan in besela vunga khan avor thawang an ti lai hloma an thlelin ten pasal tha thangkima fapa ni thu an soi phei chuan an lo rin dan chu adik ngein an ring chia mai chu thu po chuan khua a thang chuak thoya lalbeng po thleng rang hle a vunga ten buan den pui sau lai chuan tlanga pa chuan aron ko ta nge renga ama chok an ko wang chuan a thian te chuan nang main kalmai te khai kan ron kalve chuan lalpa mit kan ti kham palange an ti tata wang chuan mani chau chuan tlanga pa chu zui ve ta lal in a han loi chuan lalpa le upa ho chuan tap chu an lo hol khapin an lo thlek na salom nge mai lalpa chuan lo benghal thoin kha tlangwal kanon ko tir hot mai cha thut na hanrem ve phot te khaya han ti chuan vunga po chu a thu ve ngal thoya chuti pa chuan dula mel tha emin e alorel me ka chu chuan aron thleka chuti lai tak chuan vunga po chuan alo thlek ve lai takani bok nen an mit ain tong chiang nge mai chu nula chu rang takin a hoi son ngal wata ma se vunga chuan amit meng moi ru tuk chu alo mu mai hau lo lalfanu aninga yang ti aring thiam hal chata chutia angai to thui ma chuan lalpa vek chuan tlangwal tlang kamatanga kalo hria danin thilzol khopasal tha ming thang kima fapa ni omin an soi chia chu thil chu dik rengem a han ti chuan vunga chuan muang char hian odike ti in toy te hian lo changa lalpa chuan alo ni mo ipa po ipok hle tak mai a ma se ipa ai main e mela thazo ke kha ke pui mayang mai la ni chia a han ti chuan vunga po lalpa me win chu tianga ti ta ka chuan azak ru ve in asende up apa chunula bai chuan liam venga chok hau rang tu po chuan
chu thil chu hre chiang kher mai ani chia reng ani chu tiang anga tlangwal mel thale pian dik chu alam hungai reng lo bok nen lelam hoi chung chuan vunga hlir chu angai tu aloi si adial thial akhim lo bok nen lalpa chuan ipa lakha kenik phua po hian kan threlhom kapasin kan khotan po hian thilro puitak minti sakasin chuti lai chuan ke po lala kala thulova ma se achunga kalom tak zetani ani chuan nagin thang I chua ve don to ema hanti chuan vunga chuan a ming chuan ka chua ve shame a hanti chuan an meng phoklom ngei mai upa vomlu ta chuan chu engatige dear triali khimbok silova hanti chuan vunga chuan ni e ana zongin ka khim ngai lem lo a hanti chuan lalpa chuan apa dung athul chiang ti a thiam ngal hle a in poni se hei tuk thuan bara hun to mai sia khwal kallai ini bok nen kom chen che kan chak veu na in lo holama kanin kom don ni o zu te po kan zu khawang chu male a hanti chuan vunga po chu lalin chu a chu san ve tanghal thuaya ole kha jong kha tun chu mata na kan ron da thei chu ani le ta e